Bible po kan hmua chu tun lai khovela po atakin ron thleng chho zela van duai thak ta em mei chu tun lai ring tu te hian Bible in ram huai tharau swal le an hatho asoi te hi kan she thiam tok lo fo thin hi ani pathian lal ram chanchin le tharau swal hatho te hi atak em a chanchin chabuli te ngun takai han chiar chuan kan lalpa le chandam tulali swa krista po kha leya umlai khan heng tharau swal ram huai bol hlo le thil ti te hi an chunga thu nei na pe in alo ma chon fo to china heng tharau swal te ai han lali swa krista thu nei na hi achung nung dai zoka tun lai ko shan shang le ring tu ten tharau swal na thole omdan kan shat law ang hian lali swa khan ashelawin akal san in abi ruksan ve ngai lawa amma chonin abeilet china ni thushil tu pakhatina a testimony asoi hi ka sharing china tuna chuan lalpa hne na acholta a rongbol na athil ton asoi chu chanchin buwa te an chwa luaya chu hei hi ani a chung ko pakhat chanchin ani in chung kwa te chu anin chunga hian an thil nei te hi boruwa ka thlokin a in pai thla pop china brick te lungte leite engpo khang lai vela omang kha an mani in lama vom ang hian a om fo china an in chu tianga vom ani lai chuan tunge vom tu ti sha the chi lo hian tuma hmu tur an om ngai lawa in nei tu chuan tunge ron vom tia han ena tuma han tlan chwa te hian tuma a hmu ngai lawa heng thil ron vom tu te pon lama om mei an lo ni lawa ma se a chung lama changa an ma ni beitu a lo ni reng mai chu chung kwa chu anin chunga bungbel te bungrua te chu ama a che top hian an hmua ma se atitu an hmu thei se lawa chair te chu ama in ron kanga bungbel le bungrodang te chu a chewak china voi khat chu tianga lo thlen le chuan chu chung kwa chu anin chu chwa san vekin hotel a engem hun engem moti chen cheng turin an kala hotel an oma piang chuan eng thil ma makdang lam thleng om ngai lawa chungram hwai na tho shemya lo le tongmya lo chuan nun dan phung pa ngai tak mangin hotel a chuan anom china ni sumle pa an lo nei reng big lo wangin hotel a chuan anom reng theilawa an ma ni in lama chuan an hole ta a kar khatte an han om chuanin ni rei lo te chung chu engwak ma an ina chuan shat le ton an nei lem lova ma se zan kha chu anu le afa te chuan hlim tha banga kaltang hi an hmua chuti huna me chuan chu chung kwa chu ammang angin am bei dong to emema an chiam pakha bia in chu chuan pastor ashwaya pastor aron thlen chuan chung mi tan chuan chong china nein pathian hne na swal sima chong china nein an nun zulali swa krista hne na an hlana chu tharau swal na tho chu hun enge moti chung chu acholin engma an chezui talawa ma ero chu chung kwa chuan chu an chen na in chu chwa san nge chulin an shia a ti chuan chu chung kwa chu atopa chuan in thara anin son luta in thar an han om chia kar khat nu vela chuan a hma thoman shat ang ayan na sa ma in chu ina chuan thomaron om chan le ta a zingdar thuma te hia music ring taka ron in play te an han shia a an zawai chuan an har pha vek china ma se chu music chu khoi chengin nge local ti an shelawani music te chu aron rithum duta ma se khoi chengin nge aron chwa ti an she theilo zana an han mu an han har me chwa am bedroom te chu nok mang kheng hian a lo om china anin masa khachuan anu le afa te chawina kha tha bangalu te kal kwal chin te an mu kha tun huna chuan an zawain an mu to a chu thara swa chuan phubalak tum ni om takhena ron let le ni mei hian alangta chu tharau na thole athil ron che dan chu amma ayan na satlu tukin aron thok to a alandan ang mei chuan amma a kha tharau swal lo om khan a aya swal tharau dang te chu som khomin chu ina chuan an ron lut ni mai hian a shat ta a pastor an ko le ta a ani chuan a han thu a heng zong ron in chan na chu enge abul pui ti shat tumin a han oma an han chui fen hu chuan pastor chuan chu thil lo in chan na an ni za chu a she chuak theita a
heng zong zong bul lo in chan na chu chol mang tura an zin na atangin ani a pastor chuan chu in chol man na chang chuan thil ron hon te in nei em ti in zota anni chuan o ti in an changa chung an thil leizinga chuan milim te reuh te pathian lim ang deuh hi ani a chu an huan pon lama an da a chuta che chuan pastor chu an har sat na zong zong ron chan na chu he thil hi ani ti a she thei tia a milem ram huai biak na atana an man chin ang che ani ti a hriat nu chuan chu chung ko pa bernen chuan polhlo paina hmun an in na changa hlataka chuan vakalin an vati cheta a ti chuan an let le ta a chu anin thar chu pathian hne na mal som na dilin an hlan thiang lima chuta chang chuan chu ina chuan thom dang lam engma hriat an nei le talo ani heng ram huai swal te hi bible in min shilangin atak an ni zia chang ema chu tiang che chuan kan tun lai khovela po hian min ron chen chil to ani iswa chuan thil ti theina keima atangina chhuak ti ka sha alo ti a chuta kan hmu chu lali swa krista atang khan thil ti theine luang chhuak thei ani ti hi keima ni a hian lali swa krista kal tlangin thil ti theina kan lo nei thei ani lali swa krista thil ti theina alwang chhuak ang che hian tharau swal le heng ram huai swal te he an ma ni thil ti theina le an ma ni chu bungbel thiang hlim lo le bolhlo atang hian an luan chhuwa tirin an tilang ve theya bungbel thiang hlim lo I han hmu khan kha thil atang khan tharau swal ten kong an hongin kalnan an hmang thin ani ti hi ilo shedon ania chung bungbel thiang hlim lo I na ikol chuan ram huai swal te le tharau swal te hi I na cheng turin I som ti na ani maya ti hian han ngai twa te tun laia I thil nei te I na ikol te khan tharau swal thil ti theina a pm ti hi I thil nei eng pangin nge heng tharau swal te hian thil ti theina le zalen na an lo nei heti hian I lo ngai twa mai thei heng tharau swal te hian thil nung lo atang te bungro atang te chau hian emni an lo kal thei ti hi ma se chu anin ngot lo mishing te hian tharau chalo tam tak kan lo kol theya chung mi te ne na ingkung kai na I lo siam to chuan nangma an ron ti boy thei ve che ani chutiam bokin mishing te man ro a an man thei chuan ramsa te po hi an hmang thei ani pathian thil ti theina hi heng ramsa te a te po hian akal tlang ve vek thei boka ti chuan heng tharau swal te po hian heng ramsa te po hian lo hmang changkai ve thei ani bible kan hmu ang khan pathian chuan ramsa te hmangin mishing te abyak tho te kan hmu a King James version a numbers bung somni pani chang somni pariata lalpa chuan sabeng tungka chu a hon saka balama hnena ipoi enge ka soya voi thumngot mi vuak tak chu le ati a Bible kan hmu a pathianin Eliza chom turin chawak atir thote chung chawak te chu Elijah hlawin an tlan chelo ti po kan shia a heian chiang taka ti lan chu pathian hian ramsa te poi a hmang ani ti hi jona chungchanga po ngapui kha pathianin a hmang ti kan hmu boka chu tiang bokin ram huai swal le tharau swal te a hno chwa khan vokko chunga lu an dil thote kan hmu le boka Bible chuan inin chunga bolhlo na le an chhea thil reng keng lut lo turin min cha a achan chu an chhea thil an ken wang ani heng an che thil te hian inuna enge an ti theile pakhatna chuan an ti chhevek thei che ani hei hi nangba an thil ti tum ma saber po ani ngei bokang an hun hi pairala khol kal real tir mai an du lo ti chhiat che hi an du ani hei hi shereng ro miswat pa chu ti hlum tur che le ti che tur che in alo kalani ti hi inuna lu theina kong an hmu vele ti chhiat che an tum nga lang mitam tak nun chu hengawang ti hian ti chhiati na om to an ma ni in chunga le an nuna thil bol hlo le an chhelho thil an lo lak lu wang ani nangma ti che thei thil che kha I lo wan ve rengem pathian hne na chong chaila chung thil chu I hmu fu theina turin dil ro apahni na chuan an ma ni anga om tir che han tu mang Deuteronomy bung sari chang somni paruka chuan chung thil ten om te chuinin chunga pola lut su chet na thlen tu tur mai ani an chedong thil ania atenin ten hlwa ra u atia pathianin chung thil te chu la lut lo turin atia aten om ati ani chu tiang che chuan tharau swal te hne na hiam phalna inuna lut turin emo in chung ko a in ina lut turin phalna in pe ti na ani
hei kan sha reng tur chu ani heng tharau swal te hian an ma ni thu topin mishing te hi an lu khung top theilo chan thatak emo an ma ni ta na kong kharin hong an hmu lo chuan thil swal iti na khan an ma ni tan kong khara hon ani bungbel thiang hlim lo ilak lu khan in chhunga le nangma tan an ma nin zalen na nei theina turin kong khari hon ani chung thil te chu tlan san ro pathiam fa ini chuan I ina I bungbel kolte le I environment nangma hnai tu te achangin tharau thiang hlim zalen na tur kong khar hong jok la hei chu olsam takin athleng mai thei ani athlen theina tur chu pathian ne na ni tin nun mana hun mana akebula chut tam hi ani pathian tuwa kan hmu a atir kau te le arong bol tu ama zui tu te khan an thil nei le an thil ti theina te kha pathian ro puinan an hmangjok thin ani an thil nei le an thil ti te khan pathian ro puizia atilang topa pathian a hnai tir ani a chan chu pathian kebula an chut tam wang ani lalpa chensil na a om hi chuan tu emo abul velami te emo thil in thak danglam a om thin nge ya tu ma hian ngai an o reng ngai lo ani iswa korfol mor ande awangin meiche pakhatin damna achanga bible kan hmulo kha meiche adamna tur khan lali swa khan achong chai ma chapot ti hi pathian nen in lai chin na chatak an nei awangin ama a thil bet reng le a che vela khanin thil ti theina ro pui tak aron langin alwang chhuak mai china a korfwala chu aron tilang mai ani sutiang che chuan heng tharau swal te po hian kan thil kol te le kan thil ti chin awang hian thu nei na an lo nei china an ron lang thuai china ni kan shat theu angin heng tharau swal te hi chu a hu ho le chian anga kal khoma mi ti buai ching an ni a an ma ni ha an nung thei thlot lo ani taksa wa chen chil na tur an du ani hei wang ta khian I film khurna emem tur pakhat chu I in chunga lo leng lut te an thil ti te le nangman thil ti I phal sak te kha tin chu mai ba ka I thil lak lu achang te khan I shat lo lain tharau swal emo tharau thiang hlim jok tan kong khar I lo hong thei ani ti hi I shat lo lai khan tharau swal jok hi I lo som lu reng thei jok bok ani in chu ita ania chu wang tak chuan a chunga khan enge thleng ti hi nangma du thlanna le I film khurna tur chu ani tharau swalte ni in chunga bu an khwar lo na tura iti chu in chung kwa in chong chai na hun in nei tam anga ya pathian thu in I in le avel chu I hung chin don ania pathian thil ti theina zalen taka adlen vel theina turin I in chu faknari in lo ti khatla pathian chensil na chu lo temin zum huna chuan om ve reng turin lo in sangmar veng che